Khai ma aw, kan ti ti leh pawp pawp mai teh ang. An tum leh tih tur pawh hre mumal lova ban a kaih tih te, kalphung thar te an han ti ngawt a, zpm hmaituam chunga thusawi ho hian an hmaituam an phelh hun chuan an la zak ve ngawt ang. Pu Thena sawrkar te an han fak ngawt a, a tha viau ve. Mahse, Mizo leh Mizo indo tir vak tu hi ram tan a tha ber ngut ang emaw chu? Chutiang deuh bawkin hei zpm a lo piang a, tunhma politics khelh dan phung thar rawn thlakin kalphung thar an rawn chhawp chhuak a, insawisel tawn reng reng a party ho kan awm ta mai hi an kalphung thar rawn hmuh chhuah chu ni berin a lang. Tuikuk ho hi mahni khawbu zawl luah rei thei lova pem kual reng mai hi an ni a, an thlai ro tur pawh hi an ei hman hmain khaw thar an zuan leh a, mutbu zawng awm tiah lek nen khaw thar hi an zuan leh chawt mai thin. An ni ho ang deuh hian zpm ho hi an kal ni berin a lang. Thupui fun aw deuhin thu an han sawi tul tul mai a. An leader Pu Dua hi Congress Party President a nih lai khan Bhavan-ah a kal reng rengin briefcase te hi a hnungah mi pakhat hian a rawn khai a, President room-ah lutin bell a hmet a, peon a va lut a, rei deuh hnuah a lo chhuak leh a. Tumah be lo bawkin Bhavan a chhuahsan leh thin. Bhavan a kal ve thin, a thuneihna hnuaia kun tawh ho hi chuan Chief Minister atan an va awt mak kan ti thin. A lal a na hle in a rinawm. Zpm leader hi chu enchhin tur kan hmu tawh chuang lo a ni hi chu. Mi hlui politics zuan thiam huaisen a, ui fing rim hre tak pawh niin ka lo hria. Tunlaiin Manipur boruak kan hria. Bjp leh a thuhnuai a inta luh tum reng reng chu hlauh phawt hi a him ber. Bjp ah ka inpe ti ho phei hi chu ram hmelma tlukin hmuh tur LR Chhangte. Ka au zel dawn e. Kan ram leh hnam tana tha tura kan hriat ve te, kan ram politics kalphung dik lo lutuk leh kan sorkar kalphung maksak tak te a sawi chhuahna tapchhak titi vul zel rawh se. He channel kal tlang hian mi chi hrang hrang thusawi ropui tak tak leh inenfiahna tling thu tha pui pui kan ngaithla thin hi a va hlu em? Kei ngei pawhin inthlahrung hauh lovin ka vei zawng te ka lo au chhuahpui ve thin a, mite angin kan ram hi ka vei ve tak tak lovang tih chu ka hria. Han vei ve viau pawh ni ila ka tih theih tawk hi a nep viau tih chu ngaithlatu ten in hriat ka ring. Kei chuan kan ram hrim hrim aiin kan ram politics dik lo lutuk leh sorkar inrelbawl dan hi ka vei zawk a, ka rilru ang hi ka sawi chhuak thiam bawk si lo. Tha ber tura ka hriat leh ngaihdan chu huaisen takin ka rawn sawi ve mai a, ram veitua han inti ngam tur hi chu ka ni ve lem lo. Mawl tak ni mai ila hei erawh ka hre ve. Congress leh mnf hian ram politics khel lovin party politics chauh an khel tih hi ram veitua inti khan zpm ruihchilh bur angin min chhuah der mai a, ka ruihchilh hauh lo. Ka ruihchilh zawk a chu heti taka kan ram sawp chhetu party politics chauh buaipui a, kan ram hmasawnna tur te eng atan ma ngai lo, dawt tam tak nena ram mipui min bawl a zotu mnf leh Congress party hi a ni. Zpm sorkar tir hi ka duh ber a ni lova, ka duh ber chu mnf ni lo, Congress ni lo, bjp ni lo sorkar tir hi ni mai. PC party te, AAP te pawh hi an tha dawn lutuk tlat. Zpm a than chak em avang hian Congress leh mnf sel ngam ho hi min hmu zpm zo vek tawh nih zawk hi. Emmanuel-a pa. Kan sawi kan sawi thin. Engin nge mawlh ni ang aw ka ti. Politics hian min zel aa thei hle mai. Kan awmna party a that leh that loh ngaihtuahna fim hmang miah lovin kan sahuai thing vawn tlut thin. Politics field ah chuan kan cheng na rauh e, mahse a dik lo, a tha lo a nih chuan kan bansan a, kan hnawl ngam a va ngai em. Kan zpm unaute zel a tala awm mek te hi an khawngaihthlak ka ti. Pu ber kan ti dawn nge a dawttu, a pawn lawi a lu ber ang a lang, a phena a aia thu zawk, support tu ngah zawk an awm lawi si kara kalphung thar an ti a, a phena bjp malsawmna innghat tlat party te hi an harh chhuah va ngai em? Midang na tak takin, dengkhawng tak takin an sel a, anmahni ber hi Kristian te hlauh ber a ruk a thawhpui tum tlat an nihna hi an member tam tak hian hre lovin an atchilh tlat mai lai hi a vei awm mang e. Kan ram, kan hnam an hmangaih ve tak tak a nih chuan zpm party huang ata leh mnf party huang ata hi lo zuang chhuak sela, bjp hi i do tlang ang u hmiang. A do theitu party ber in sawisel chuan bjp in thlawp tihna a ni a, democracy lungphum sawi nghingtu bjp hi i hnawl ngam ang u hmiang. Pakima ITI ramveitu. Khawi nge i han titi ve leh teh ang aw? Kan ram politics han thlir hian Congress hian sorkarna an siam an inring chiah lo a ang riauin ka hria. A chhan chu rorel lai mnf bei lova an opposition pui zpm an bei dan atang hian 2023 mla inthlanah hian pahnihna an ni pha ni chuan an tan chuan a lawmawm dawn em asin. Mnf an tlin leh a, zpm pathumna an nih chuan Congress tan chuan hmasawnna ropui tak a ni ngei dawn a, zpm an sawrkar a nih vaih chuan an ding chhuak tawh dawn lo tih an inhre pha tlat a ni. Chuvang chuan mnf bei lovin zpm an bei ta vak vak mai ni. Hei tak hi mnf tan chuan hun tha tak a ni. Congress leh zpm an invaw chhe tawn a nih chuan mnf tan chuan awlsam taka rorelna chelh theihna a ni dawn si a. Tun dinhmunah chuan zpm dinhmun hi la tha ber chuan ka hria. Mahse, an boruak hi an humhim zo lo va, kumina sawrkarna an siam zo lo a nih chuan an party chuan hniam lam a pan tial tial ang. Keimah neutral pa. LR Chhangte intih khan lo ngaithla teh, Pu Dua bei vak vak lo hian ram tana in party in thil tha in tih hmang hian campaign zawk teh u. Pu Dua voice leak out kha e, a rei tawh lutuk. ZNP lai a mi daih tawh nih kha. Bjp chu an support thin ngei e, mahse kan ram leh sakhaw tana him lo kalpui tumna awm avangin kum 2016 khan an support na an hnuk dawk a nih kha. Vawiin thlengah bjp thawhpuitu CAB pawh pass puitu chu mnf hi an nih hi. Kan hnam tana him lo UCC pawh hi an support leh duh ang. Tin, Pakim ITI pawh khan lo hre teh. Bjp thawhpuiah zpm hi sawi ve ziah suh u. Bjp thawhpui in haw tak tak a nih chuan mnf hi sawi mai ru. Tin, zpm hian bjp thawhpui tumna nei lo. Congress ho in nghah vena Central lamah lah bjp paihthlak tuma Opposition ho in hmuh khawmah lah Congress chuan Prime Minister an chuh lo tur thu an puang daih tawh sia, Central ah pawh Congress chu an nep hle tawh nih hi. Prime Minister pawh an chuh ngam tawh lo. Duhawmi pa. Manipur a kan unaute tawrhna kan tawrhpui zia leh anmahni kan thlawp tlat a ni tih lantirah kha zat Mizoram mipui khaw hrang hranga kawng kan zawh mup mup kha a va lawmawm em? Aizawl khawpuia kan intawhkhawmna function kan buatsaihna hmunah khan mipui kha zat chawm khawp sound system tha kha engatinge kan hotute khan an chhawp chhuah loh le? Treasury Office kawt te, Governor Gate hnai vaiah te kha chuan a ring tha viau. Mahse, Venghlui peng, Treasury kawngpui chho, Raj Bhavan South Gate hnaih lamah te kha chuan mipui tan sound system kha a nep lu lai deuh a ni. Hun dangah khatianga hnam inpunna lian tham buatsaih leh a nih dawn chuan sound system tha leh zual kha kan mamawh a ni. Mipui min chawm zo lo a ni. A bul tan nan mang tha u le kan ti tiang. Kan sawrkar tawh te pahnih hi an tha lo ngawr ngawr kan ti lo. An rorel dan en hian mipuiin kan mang tha tawh mai zawk a nih hmel e. Thingtlang mite thlai thar hral mamawh zawk te aia khawpui mi changkang sa leh thlai thar hralhna ngaihtuah ngai ve lem lo. Lo nei ngai lo te zinga thlai thar hralh dan ngaihtuah party zpm an tha zel hi a mak a ni. Therhlo avanga bum theih loh kan tam a, thingtlang lam unaute kan fin hunah rorelna dik hi a kawng a hnai ber ang. Mipuite hian kan phu tawk hruaitu kan nei thin a nia. Tun ang zela kan state hi a kal reng a nih ngai chuan kum 15 lo awm leh tur pawh hi eng taka thlir ngam a va harsa ta em? Kan ram hruaitute hi an insiam tha nih loh chuan hengte hian hnaiteah min hmuak reng tawh a ni. Leibangah lutuk avanga state pumpui buaina lian tak, sum hmanga mla tam zawkte inleitlinna state, duh tawka party miten mipui sum an khawih chet velna state, Retheite an retheihna denchhena sal behna state, sorkar laka thalaite rilru beidawngin thisen hial an chhuah duhna state, Bihar state retheih vanglai ang dinhmuna min hnuh luh hun te. Aw Zoram harh lul teh khai, Mister RZ Ralte Darkim. Kohhran hruaitu tur thlan dawnah duh fir hle si, ram hruaitu ber thlanah duh fir leh si loh hi kan tuar ta ni e. Tun hma tangin zu zawrh duh tlat te, ei ruk do duh tlat lo te, Dan pawisa lo leh pal zut mai mai thin te, duhsak bik nei leh hlei nei lutuka rorel thin te, kut hnathawktute din chhuah vena tur thlai thar hralhna lam ngaihtuah sak duh ngai miah lo tute kan thlang duh zel a, a pawi thin a nih hi. Tun tum chu harh chhuak tawh ila, kan tana tha ber tur, dikna duh, eirukna do ngam tur, dan ang taka rorel tur, kan thlai thar hralhna tha min ngaihtuah sak duh tu nge zpm hi kan thlang ve tawh dawn nia. Sports Minister Pu Robert-a'n Keini chu Central lama sawrkar lai kan ni a, tia bjp hova sawrkar siam mek an nih thu zep hauh lova a sawi mawlh mawlh laia a thawhpui mektu mnf party te dem tak a ruanga mi thenkhat ten zpm leh bjp suifin tuma thawk ho anga lantir phet an tum mai hi chu a sawi tur hriat loh thlakin mipui rilru dawt hmanga kawih pen tumna dik tak a ni chiang ngawt mai. Hetiang tih chiang te hian hei hi lo hria se, zpm party hian bjp hi a thawhpui ngai dawn lo a ni tih hi Diktei ram vei. Tun kan sorkarin kawng chhawng an siam lo mai ni lovin ban khur khat pawh an lai lo hlauh hi i lawm ang u. An dawh ve uaih sianga a hnuaia kal hlauhawm bawk, a chunga kal that ngam ni bawk si lo hian an chhuah ngei dawn si. Traffic te chu la zam nawk nawk phawt ri rawh se. dawn ve thin a. Ram leh hnam hmasawnna leh changkanna lam hawi pha lo, patling fel ve awm tak tak, mi thahnem fe kan la awm hlawm. Heng ho hian ramaiin party an vei a, an party huang chhungah tling lo leh tlak lo an hmu thei lo. Heng ho hi kei chuan thluaka party lut ka vuah ve tawp, RK Sanga. Congress leh mnf te hian englai mahin kut hnathawktute thlai thar hralhna, market tha leh regular tur an ngaihtuah sak duh tak tak ngai lo. A ti bahlah dan an pass mai bakah Synod leh MHEP te hmalakna pawh Police ruai meuhin an dan kir sak zawk a nih kha.